Rochhuma thiltawn te tuna ka soi tur hi kumsang kha zakua songriat pakua fur tok lama ka thiltawn kha nia khati hun lai bel kha chuan kan la chang cheve hle maya fa pathum kan neya anau pang pahni la chu akum zon hian an piang le nga la chung te wang chuan kan nu hian na hi min tho pui man me ulova hemikum hian so thing kan chinga shalna chu om vak lo le ngal akum le a chuan ka so thing mun sir chu ka ba bel le a so thing muna bok chuan ka mang le ta ni chul nen chuan ka en kol kopa keima to ka boi ve viau thin mai ka lo hi tle mina bing dewa ka chak deuh hle ka chuan midang po chuan lo an nei ve tho boka a hnai lutuk lo bok nen lang an tho reng chu alo ha thlak bok sia ka tul zual chang hi chuan kariak fo thin bok engma hlo om le min han ti boi tu hi ka tong ngai lem lowa lo na chang po hi ka hre lowa kan nui ro hi chuan min ngai tu ve viau thina mani chawa ngoina a hual vela han riak ta chuan lo tu rem em ni si lo ma se aran nung le aram sa thoma moi lo khop te po chu ka hre ve zau zau thin tho mai ma se ka hlau ngai lem lowa mi huai sen tia han soi tu re ro kan lem lowa tum khat chu ka hlau khop thil chu ka tong ta tlat mai le chulen kolte kani bok nen hemikum mi hi ruwa tui a tha phian maya so thing chau ni lo nimte po chuan an ngei ve tho maya chu lo lai chu ka nei lo hi ni ber maya rampo kariak na saviau thina kar tira ariak lutin kar to pa hian ka ho ve le mai zela chulla chu anim du em mai le ngal en kol zau lem lo mai la anol zo po chu ka nei lo shrimati thei kar chonulam nilai tho tan jinga nia khuwa chu a chle maya ruwa chu tlacher cherin ni chuak mu tur po chu om lowa ma se rei tak chu tla lo hlau maya ruwa po han thuaya ro han ve le a chuan ke po chu hlo tho chuan ka bung ve ta ngal ani ka tul ve bok nen na tho po chu ka du tho viau maya ruwa han tla satlia po hian ka chol ngai lem lowa atlak buan ne ro hi chuan thlam lama ka tlan ve chau zela ka tang bok nen tuk thuan po chu bar lovin ka bung tlanga chhun chofa khuna chuan tuk thuan chu ka bar chawa karil po chu tiangin atram vak chuang reng lowa chokai khama chuan janria te chu ka bol lo ka janria tur cho ka chhum lai chuan khopui te chu aron ri dor dur maya chhum po chu alet tup to mai hlavak lawa chuan arwa kung te chu aron kal phui chuk mai bok reilo te a chuan kalo po chu aron thleng chhun zom ve ta mai renga asuna sa khop maya treklar le khopui ri te chu om de reng mai boka arei tel tela asuna sa tel mai le ngala ma se thli chu ron tel lo hlak maya chu wange ro chuan kalom viau mai chu tianga na tho theilowa arwa sur tak buana chuan kamut bu chu kai pharin kamuzal ta vel mai maya ka chaw ve deuh nge ni chu tia kamuzal chu kalo mu hi la ka han har le me chuan khuwa chu alo thim ti to ni roi ro chu ala han fel lowa ma se alo tlatlem to viau mai thung zanria ka bol sa wang chuan zanria po chu ka bar chhun zom tam maya zanria ka bar zawa chuan ka thlam bang heng chuan meizial zuin ka thu ar mai bok meizial ka zuklai chuan ka thlam bang hin na lam chu aron ri deuh pok maya mola aron vuak pop hi ang ka ti ber mai malama chuan ka tol dor maya thlam bang chu aron puar pok mai hian ka hrebok ka lai chuin ka han chhun kuala engma ka mulem lowa thlam pon lama chuan chuakin bangaron vuak na lai zon vel te chu kanin fi avela eng thil ma chu ka mulowa pon lambo ruak chu avot war mai thung thila chu na lem lo hian a tho ve reng mai boka reipo om lo chuan thlam chung lama chuan ka lut le ta ti torem talo chu kamut bu ka kai pharsa chuan kamule ta di ai maya thlam bang rondeng dot tu chu enge niang ti chu ka ngai tu chhun zoma hanrin tu romang po chu ka ngai tu chuak thiam hau lo maya chutia ka ngai tu na te koma kamu za lai chuan ka thlang loka chuan ngal rual thom hi ron chuaka aron nor ngek chel chul maya ka phuzok thei hialani an nguk deuh hrui mai boka lai chuan thlanam thlak achung onga tang chuan kan chhuna
an thawm hriat tur chu awm reng na in an mani hmuh tur reng reng chu awm lo wa Thlahrang lawk chu an thawm neihna lai chu niin ka hre sia nam thlak chu hongin ka han chhun kual vela ma se engma hmuh tur chu anom reng reng lo lai ta kan chhun lai hi chuan an re thap zel maya ma se ka han ti thim rual chi hian thawm chu an chhuale ngal mai zela min ti boya min ti nat lem lo wang chuan kamu thei mai lo nen kamu san le ta deya ka han mut le apo hian arwa chu ala mi seng seng mai kamu hil don suar tia chuan kalau lulam atang chuan kaming ngei mai chuan ron aw talang lang mai le ka beng cheri ni ringin ka han ngai tha chianga voi ni thum lai mai min ko hnuwa chuan kei po chu ka e ve ta karin dan tak chuan kholama chiat kan to kanga zual ko chu anon tana ni chu ka ringa tho chuak tham thamin titli far fem hul lai tang chuan lo lu lam thli rang chung chuan ka lo wa muaka ka wa chin ne chin wa chuan me cher ni om tak mai chu aron eng tang mai pathum lai mai hin nia ruasu noya me cher an kengal tang mai chu makka tiang reng hle maya lo nga pa chuan mani chu ka lo thli renga ma se anom na ngaya chuan an kuala ron chuk chu an tum ta reng lo mai an kual ta ka chuan mishing an ni chu ka ring ta hau lo wa ka ngak chuak dona in shelovin thlama chun ka lu san le ta ni ka lau deuh tlat mai le ngala kamu ngala ka puan chuan in lu khuin kamu mengkar maya karina nge chuan thawm chu aron hnai thla zela ka thlam chak loka an han phun le sar po chu ka hre thei ta ka lo chhon ngut kha poi ka ti ta viau maya om ziala chu om to der si lo an thawm la chu aron na tel tet maya an thawm atang chuan pahnih khat mai chu ni lo ti chu hriat theia an phun deuh sur hlom mai ni an phun ri po chu ka hre chiang viau maya ma se thu om zanei chu an soilem lo thung thok po lanangam lo chuan an phun ri chu puan hnuai atang chuan ka lo ngai thla karin lo tak mai hian ka thlam chu an ron soi ta ari tuar maya chim mai tuar te po ang zo ka ni thlam hnuai lam atang chuan mol ni om tak hian ron hol to boka kamut bu chuan min hol nat lo nan tin kain tel tuan maya ka theyang ang chuan ka tol son ve zel boka ma se min hol hu chu an tum bik chi alo nge kaum lo na lai zela chuan an ron hol ni hian ka hria voi khat ma chu min hol hu mi lo wani an thinari manga tham chunga chuan miron lu chil mayang ti chu ka hlau viau maya karil ru chu har phim thaviau mai thung ka hlau lu tuk chu ka taksa te chu amur chuak le chuai thina ka thlam lu ka chu aron ri that maya bok khup chung chuan ka thlam kong kalam chu ka en reng maya ma se laikin ka chhun lo bok nen engma chu ka mu theilem lo wa ka thlam lu ka chuan an ve ti chu an thawm atang chun ka hre theia thlam kong khar te abang te chu an hai rile dop thina an ron chu memo an ron beng emo chu aning e yang thlam cha lam te chu abang chu aron ri thot maya ka si te chu lain ka ba chuna ka thil chun fu chuan min ti puna sa kher mai le thlam bang ong atang chuan mei chia mai hlai ve lampang dangwar pup mai chuan mi lo thli reng mai ni chu a mel han lan da na tang reng chuan mishing pa ngai ni lo ti chu hriat thei ngal veka ka khor deuh zoi maya kain ti pachang shama huai sen chu har khop mai rei lo te chu kan chhun lo wa aron lut lo ti engtum chuan ka si de chuan kan chhun lea min lo la en reng na mit chu kha fuk maya zang mang kheng hina ang ta vak mai ni chu engma chu ka hre ta lo wa ka han hriat theia kan hat le meu chuan khuwa po alo war vek to mai ma se an ron lut em lo wan yang thlam kong khar ve po chu alo lain khar vek maya thlam cha lampanga mei chia ka hmu na nam chu ka ba hoi phei le a thlam bang taknial po chu alo ong reng to lo mai ni chu makhan ti lu ruan ani lo wa tho chuakin thlam tu la chuan ka ba chuaka ke hniak hi lo chiar du maya an ke hniak la chu alian hlom em maya ka ke hniak ai chuan azung thum bok bel don lai hian an lian vek mai bok tap mei chununin meilum bula chun ka thu khor dar maya zan lama ka thiltawn te chu ka ngai tua ka tirila chuan min tham ar thei tu thuam po chu bar lovin kholama chuan ka ho tanal nan maya chuta chin chu lang hlir hian ka fe ta
ria le chu tul viau mai la kangam tangang lawani so thing cho alo hun chuan ria lo the ni lowa ka tul tuk chu ka riak le ta tok maya ma se eng thil ma chu ka tong chun jong to lem lowa tuang tak chuan so thing po chu kain zo zo ve thei ta ni a nuwa ka thiltawn hi han soi chun jom ngal mai la kom sang kha zakwa songko pakhat kuma ka thiltawn kha niya kan khoram ngal rual rama ka thiltawn aniya ka thiampa hian ngal rual rama hian dira niya chu dil chu siam that dewa duwa in lo tu chomiron soma ke po chun o chu kalo po ve maya ngal rual ram hi kan kho tang hian dar kar khatling lo deuh kalania ma se phekal deuh ve kania wangin kalpo a ha thlak lutuk lem lo thelompa chuan atel man don lo thu le midang chu lo wa ho mai turamin du thu te soya atuk lamariak lu tu chon kain bua saita atuka chuan thelompa sanghatil siam thatu chon kan riak lu ta ni heng hun lai hi bu seng zo hlim mai lania chaupo alana viau mai khuwa tanga hla em ani lo wang chuan hmun po chu kan thleng thuaya na te chu kan thok tan ngal mul maya thelompa hian min ring ema a na po thatak hian ka tho sak thina hemi tumpo hian mani na ang mai chuan thanem ngai em hin ka tho puya zanria kan bar meu chuan zandar sari ve lai ni to ome chumi zan chu kan chawani yang cho kanei khama tangare lo te a chuan kan mu hil ngal mai hloma jing na mai ro kan mu ma bok nen kan tho ma hlom viau maya ni chua ma chun kan tho vek to ni chumini po chu ni lenga dil chu kan zaule nuwa chuan zanre e hun pa ngaya zanre e thei tur chuan kanin pe ve man ta a hun pa ngaya chun zanre chu kan bar ve ta chumi zan chu enga ti te le nge moni kamu hil tha thei mi lo maya a kha to khian ka har sak maya ka ti ngai na shelo chu ka tong trai le ringu thina chutiang chuan zan hun po chu ka mang zo ve le maya thian te ro an mu hnem tlang viau nin ka hria jinglama chuan sangal hanin nor ngek ram te sakhi han huk pap te chu hria turar omle thina zir to paron ni meu chuan kan thok hnem to khop mai sa chuan tambok nen atuka choma thok vel chau kan nei tho boka tin chumitlai chuan kholama chuan silai la tur chun ka hota zanlama kalu le mai tur tho chu ka thian te chu ka hril boka ti chuan keima chuan silai la tur chun ka hota ni silai te chu han lain zana bok chuan thenompa di lampan chun ka let le ngala dar kar kalpo thling lawa man molem no chuan muang chang chuan ka kal zela thla po chu adesaki rai maya arsi chu petuar mai bok thlasi kalkong te chu apokal ruak mai boka boruak po zan lama chuan daima amoni chu ti turang chu ani ve to ome athiang kak maya ram hnuai kalua tanga reilo te a chuan thom hian min zui tlat maya chu thom la chu mihring ke pen thom nge ni chung ka hria nung lam kan hoila chuan engma chu ka mu thei der si lo ka si de te chuan kan chun kual vela engma ka mu lem lo wa malam pan chun ka kal zela kan kal le po chuan pen thom bok chuan min na zui zel mai ka hlau deuh chu ka han kal chak dewa ani po chu aron kal chak ve zel maya mu tu la chu om der si lo tlan si lo hian kanin hi ni ber maya kakal zela dem dum kon ka thlen chuan chu min zui tu chu dem dum lama chuna peng ta nge ni a thom chu ka hreta lowa min pen san nge ni chu ka ringa ka thla po chu muang viau to mai ka thodeu hok maya ma se ka kal chak ngai chun ka kal chak ring thowa ka pen hlok lai chuan thom dang chu ka hrele ta tlat mai koi thum vel chu kala kal ome ari deuh dup maya ka kal na lampang tura chuan ni le ngala lunglian ve taka lei handen pop ri hi ang kati ber maya let le chu karil ruk deuh na in a ho tua thenom pai min da sia thil ti chi a chon ka ngai lowa malam pan chuan phulo tak chon ka tol thabe ta zena ni arik na om zon vel ka thleng thla trep tia chuan thom chu re ta mak maya ka si de chuan ari lo chuan lai om nia ka hriat chu ka chun kuala mak tak mai hian hrui hlui azolai a chuan lunglian pui mai chu aloin tiang khom che maya chulai hrui thlang lam ka mu phak silawa chuan chauhmel taka tho hanla le pap thin ri hi ka hriat chun zum thuaya ka si de chuan chu thom lo chuan lam chu ka chun kual ngiala engma chu ka hmulowa
ka huai sen na chuan a tlin ngang lowa chak deuh chuan ka kal ta ni ka mur deuh chuai maya ka hmul thi te chu ading sung thei ka hnung lama tang chuan ka hming puwa miron ko lem lo hian fia fel fak ngai hian milo ngak te aron ti tamai ni chu ka tlan ngai chu ka ding chot maya thli chu a thodeu ham mai bok si de chuan ka chhun le ta lim thla ni om tak hi an vei deuh suau hian ka han hmuwa ka hlau lutuk chu ka tlan le ta par mai ni voi khat phei chu chiang zet mai hian ka tol thule nga la lawanga tlan chhia chu ni lawila chuan keima chau chuan kanui kurin ka in ring ma se hlawlai nia nui man ani to lowa ka thole ngal thuaya ka tlan le nal mai ni re lo te a chuan kan na thona mun po chu ka ba thleng phei ve ta atu ka po chuan sa po pel khomwang lovin ka thian terwal chuan ka ho ve le ta thawani ka sakhi chan na ka thom hrian mak tak mai chanchin hian chhunjom le mai la kapa hi sakap thei tak mai an hun lai anga kha chuan aral han beite to lem lo ma se pasal tha tak ni hian an soi ve thina chutianga pa te hnung zui thangna na chu keipo hian aram hnoi hi ka ngai na in karam wachal ve viau maya karwal puiten mechia an ngai ven viau to lain ke hi chuan silai le thangkam vel ngut chu ka tui pui viau mai thung ka saka masak ber hian sakhi ka pa kumsom paruk vel chau kala ni nge ni kalom to chu ka khor zoi maya lom wang hian alo khor thei ti po ka hria chian pha viau mai khiang ra ro tlan soyang mai chuan ka khide oreng maya sakhi ka tang phei chuan ka zong changin ama ai po chuan karam kal chak pha ta hial maya jing lama nen tlai lama nen hun olom chuan rama thangin le ramwak hian kaliam ve reng maya zan sa chan chen chuan ka hra ta viau mai ni chutianga warta hrim chuan sa po ka ve zawa ka sakhi ka tanga thlani aliam le chuan sangal pathum le sakhi pakhat chu ka bel le towa anwam ka ti thin viau mai kapa hian aramwa na hian min hroi ve zawa sathel hlo hi chu ka kap du ngai lem lowa thum khat chu kapa thian pa pahawa hi kanina chu ron lenga tupum chuan kapa nin an koma ani po hi aramwa chalim e mai niya chutia hodona chumron bein tunlai chu kan khuwa chuan saikap theide berani hiya sachana turte hriam ti min fakder pa chuan sachana ka hriat lo te chumin han zot uang vela hremai lo tin ka changa ani chuan iparem ki matenen kanin rina kor thla khuan sunhlu ara duem e mai oma achan tlak viu mai thina sin kumin chu ka chia fa boxia kalpo kalakal mi alowa kumdanga chuan ka chang hlo ling ve fo to thina izuk en chin pe chuan juk en chin ro I hlo cham karing lo tin min hrila ichang manangem ati chunjom ngal zat boka ke chuan te reng mai changman lo na tur om hlei nem ti in kalo chang ve mai boka ani chuan ti dan tur ka hrilang che hatia alo tlak that vak lo chuan akung khai soyanga isoi til chau don nia isoi til laya chuan ikap lo mai theya ma se atlai ni na chuan ikap nge yang ka ti fo thin da na nia pong chan tu pai chuna zia vio zo kania ati dan tur min hril chu ka pom zong takania ka voi ka hriat na ni bok ti ve chin ngei po ka tuma chumini tlai lama chuan anwawa sunhlu chu ka juk ena ra po alo ra thange mai akunga lonin ka kalma de bok nen sunhlu ra chu ka soi til ta vak maya rei vak lo ka changa nitlak rual po alo chua tak lawa chuan thom ka nei ve na sa bok nen hosan mai chu tha tin nitlak nu loka chuan ka hosan ta ni atuk tlaya hanchan lengut ai chuan tin ni khat chu ka riala atuka chuan chonu herheta sunnu chang tu chang ka chuak le ta hemi tum hian kapa silai chu achiang tuk lova kapa thian pa silai chu ka ho saka anni po ramlama an rialai lo nia sunnu kung omna ka ba thlen chuan sakhi nu chu an local reng em ti hriat nan kan bi kwal vela an local ngei ti hriat tak hian an nu po chu alo tharin alo chiar ve duk maya sunnu kung bulvela chuan thangte do na omlova sunlukunga chuan thangte chu doin ka thude uwang maya ni sukchen vel chau alan yang tia chuan karin lo de mai hian sakhi chu aron chuak ta zan mai le thanglama tang chuan kal chhawin nu pan nia anron in zui chho zan maya
ma se sakhi dang chu anang tlat lo anon chik deuh mur maya chu tianga sakhi an chik om chu ka hrengai lowa makka tiro viau mai anu jok choron chuak ma sa anung chi a chona pa choron kal chho ve zel boka apa jok chuan anu jok mu vela chuan aron pet nok maya kasila chun kalautin wang maya ama jok aron kal chu ka kan tum zeta apa jok chu ka I deuh bok sia katum chu thak leina pa jok ka chu katum ta ti chuan apa jok ka tumin ka hantin wanga kasilai chu ka met puak ta dok mai le sakhi po chu athal ngal tok maya talpo tale lo chuan a thingal ni mo a chezui e lowa kasilai ri chu hlawin ani chu alo chhon anu jok chu alo chhon lama chuan a petek liam rang kher maya ti chuan kasilai mu te chu kathun leya kathun zo chau tia chuan u jok chu mak tak mai hian aron let le ni chu aparuang omna bularon thlen chhawma chuan lau hmel deuh hian thlang lama chuna zuang liam le ta chumi hnuah chuan aron ri chho lea aron lang le hlol maya chu kalo kap le ta ni ti chuan phur tak mai hian kasilai mu thun lein ka thang te do tang chuan ka chhuk thla deuh zot maya apa jok chu a thi chian lo ka han en te ya alo thi chiang viau mai anu jok chu ka han en le ya alo la tal fai maya thing chu sa tin ka bahlum ta kasilai ri po chu ram riak housing a chuan hre phatok anum nge yanga anon kal hun ngai chang pa deuh chuan sakhinu pa ka ngi mai te chu ka han da tlanga ka da tlang chau tia chuan anlo chhuana lam thlang panga tang chuan thli hi ron thobu wuk maya thingza te chu atliak au thot maya mau te chu apuak ri tuar mai bok kaum na sir ka velam panga tang chuan lung hi aron lum thlari buan maya ari le thoma tang chuan pakhat chau alo lum ti chu ka hre theya in sa seng na tur zongin ka boi hle maya ka thanglama thing lian deuh phena chuan ka biruta top mai ma se ron thlen tik renga om lova lungron lumang mai chuna ri buan reng mai thong thila chu a thobu ka ma se kabul vela chuan a tho ve lo nge ni kabul vela thing le mau chu a che ve lem lo thong chung te chuan atimak jok ti chu mi pa ngai ta chuan hairol ani lowa ka hlau chu ka tha po khur ve der mai ka mul thi te chu ading suau maya mau han pok le thuai thin ria chuan ka phudeu zok mai bok mani mai han to na tan chuan na mai lo takani ka chhaklam pahaw te lo lama tang chuan nu chang tap thom hi ron ri chuak taru aru maya ka hlau tuk chu ka tap lo chau to nu chang ro la chu alian ve nen a tap ri ru aru areng mai bok sia kaumna thingbula chuan ka thudeu nok maya chu tiang em ka hlau chu kala to ngai lo shima thila chu a thode vuk reng mai aron lum le deuh pup thin bok chutia aron lum deuh pup chuan kel parim thang em mai hi aron nam tel huk mai thina chung te chuan kaum chu atinuam lo tul maya sapui churon hnai ni te chu ka ring deuh rum mai ka han hoi kwal viau po chuneng ma chu tiang han mu tur po chu om chuang der lawa min lo thli reng tu anom tla thian ka hrele ngal hreum takani mun tin chu ka hoi kwal zok maya eng ma ka mu chuang lawa heti lai vel hian ni po atla fel towa pahaw te ria chuan palimate pa pha chu an riak ti ka chiang viau maya anon lan mai ka be sei laya anon lan tak lawa chuan palima chu ka rol top chuan ka ko ta vak maya silai chu ka du lam hoi zong chuan voi thum lai mai chu ka puak thuai maya mihring pa ngai ni lo ti chu ka hre chiang ve ani min thli reng tu anum nge ya ka hre bok nen ka hlauna po chu kiang hnei theilowa chuta chaklama tang chuan miron vungfu si lo hian leithil hian miron thele ur mai thina chaklam po chu ka hoi chho du to lowa ka silai chu chaklam hoi chuan voi khat chu ka han met puak le thor maya omzia chu nei lo viau mai ka hlau ka boi viau lai chuan chaklam tang chuan ka ming ngei mai chu miron auta ka lom viau maya ka beng cheri te ni takin ke ei du lok lowa voi thum lai me miron au hnuwa chuan ke po chun ka chhon ve ta re lo te a chuan pahlima pa chhana chu aron lang ta hlol maya chhana hi kumsom pali vel chawla niya ma se ka hmu chuan min ban thlamuan te rengem lo ku thlok mai kha ka cha kani makve de chu khatia chanan miran au china khan thom chu are thap maya kan hanin mu chu makti mel deuh hian min in reng maya ka hlau mel vel chu makati ni chu ka ringa
keipo chuin thing har sok sokin chana hei anu hi ate deuh zawka ipu mai donami ipu zawangem kati chuan chana po chuan engangi ka zawlawang tin sakhinu chu a in hlan loka akal ta wo mai karinai de chona chaka apa jok chu kapu velea chana chu ka zui ve tangal mundang pan lo chuan chana te tham lam chu ka pan chowa khatia aram hoi ho ron che chung kha arei nge ni thlam kan thlen chome chuan khuwa po thim chiang to takani ka hlau chu zia viau to ma se ala re fel che lo nge ka tha te chu ala khur der maya khuwa thim to bok nen pahlimate thlama chuan ka sakhi ka pahni po chu kan pu ta ngala chana chu abok man tirin alom ve viau maya asa chu zanri anlo la elo wang chuan kan siama kan pathum jon zanri chu kan kila keima mai han ho chu zan thilani to bok nen ka hlau tlat mai ni chu chumi zan chu pahlimate pa param riana chuan kariak ve taringot maya kamang lama chuan tlailama ka thiltawn chu kamang phanjui le ngala atu zinga po chuan tuk thuan chuan bula chun ka bar ve lea tuk thuan kan bar lai chuan tlailama ka thiltawn chu pahlimate pa bula chun ka soi chuaka anni po chuan han soi vak dan tu chun thabik lo awan makve mole anti ve to maya khuwa ka ho nuwa chuan ka pathan khumate na chun ka lenga ka thiltawn te chu ka hrila tun main thom ten hre to ngai reng ti te chu ka zota ani chuan hre thine muturom si lo hian trap thom te ron ri chuaka lei thil te hian ni pom le ur zela ma se minti nat lem lo wangin inga wak ka lo ngai hlei nem lo ti vel mai sia kangiril ro viau mai chung thom hre thin ti chumin hril tel ni se zong ka chang ho lo wang le ma se hun liam to ni wang chuan kalung oilo na po chu katilang du talen lo wani ram vai ro chu ka sim pha lem lo wa anulama po hian ram wa hi chu kala shad viau tho mai ka ton ni lem lo ka thian pa thiltawn hi atop nan hanjep tel vel rengila nupui kan neya fa te hial kan nei to hnu thil chenga nia ka thian pa hi katlang wal tak nuwa chau ka komania thian mu mal nei talo chu thian sabenga ka nei nge du po kanin du sak ve viau thina nupui te kanei tak nuwa khan kan ko mu mal thei tapik lowa ramero kan wak tlang fo thina ani po hi saka ve thei tak mai nia nupui te han neya fa po paruk lai nei nuwa annu chodam lo tatlat maya nupa injoina sale in mangai tak mai nia ka thiam pa po chuan annu dam lo chotuar ve hle maya atak sa po atla ve rok mai chutiang jon thachuang ma anin enkol nuwa po chuan ka thena nupui chon thatlam ai chuan niam lam cho pan hret zela be sei po bo sod viau mai thakhat le chan ve le kadam lo dia chuan ka thena nupui chuan min kalsanta ka thian pa chuan atuar thiam lo viau maya tlang lam na te sain ni leng hian chu huna te chuna khosa achang le tong train pathian bula chuan anupui kalna te chu azot fo thina mitam tak chuan a to ni hi annu asuna salutuka ante hial man to ni achang le sanrei tak thleng hian thlan mola chuan annu mutum hian aum tlak zela han nema han thil fia po hian omzia chu anei to me ulova zan khuwa thaka annu thlana om tlaiwa thak chang po om ta fo maya akha tok hian pathian hina hian annu omna chu azot de reng mai boka annu chu hremhuna kal ni chuan sualtin reng khoya annu bula kalve chu atumani de bera chutiangin wanram lo ka ni chuan fel taka oma wanrama kalve nge chu tum tho boka chutianga kha to ka pathian nen annu kalna zo fo taka chuan pathian po chuan athil du chu lo hreve ta nge ni zan khataleng chuak chu kan khotui tlan khochunga si om chu lungmang velak phuapin kan khotui tlan berani veya chumi bula kalve lai chuan annu chu puanwar vaccine hian tui khur bula chuan muta ni chu apan hnai chuan nu chu abole dai thina chuti tang chuan thla chu muang ta viau mai keipo athil ton chan chin he tu ka chumiron hril wang maya chutianga puanwar vaccine mu wang chuan wanrama akal nge ni chu ring mi amai bok keipo in chu karin dana niya ka thian pa in mule malte ani le tak de wa chuan ramwa ka chu harpui choril rokin ram chua chu
ram chuak tur chun ka soma ani po chuan milo hnialem lo hian o chu milo po ve moya atuk lama ram wak tur chun tho chu kan pot chata ni atuk kholo war chun ram wak chun kan chuak tangeya hemi tuma kan ram pana hi hrui chhun mual ni in helai rama hian korte atama thalai phe hi chuan sa hian an du em thina chu tiang te be se dewa lut po kan ni renga sanu mathar te chu kan bi kola toy to hi ara atla chu sakhi chuan anlo be na sangiang mai chu toy to chu ka thian pa chu chang tura tin chumi bula chuan mei te kan zuwa ka thian pa kalsan ka tum lai chuan chaklam tang hian pen ri ni om tak hiran ri chuaka chulam chu ka hoi chho nga la engma chu kan han mulem lo kan kalange te pen ka tum lai tak chuan thom chu aron ri le ta ka hoi chho le chu ka thian pa nu pui nge mai chu puan war vaccine hian kan han mu tamai ni chu hai rol ani lowa kan mu lai reng chuan wan nama chon nui war war chung chuna thlok chho ta ni ka thian na chu ka ngai to deuh wang chuan kan chang dun mai don mi ka tia ani po chuan apoi hlei nem alo ti ve maya min chang jang khai lu tuk chu amak ka ti jok chumni chuan sakhi ron chuak hlok maya ka thiana chuna ka pa heta tang hi chuan anzule samuna po hina kaldu ta reng reng lowa kaushana chuna theyang tok chuan in mang chho ta ni tun thleng hina ladama tualu pakum hlun hani deuh maya upa takhi chuan atling lem lo thongani